He channel hi dan leh hrei hriatna kawnga Mizo mipuiten hma kan sawn theihna atana buatsaih a ni a. He channel kaltlang hian dan leh hrei pawimawh tak tak te leh court thutlukna pawimawh Mizo mipuite min ti bengvar thei tur te phochhuah kan tum zel ang a. Amaherawhchu thil thleng, incident, a lo awmin dan leh hrei hriatna kawnga kan hmasawn zel theih nan dan thlirna tarmit atanga sawifiah leh inhrilhfiah ngai nia lang te kan rawn sawi thin a, kan la sawi zel turah pawh ngai ila. Chung thilah chuan tan lam nei leh awn lam nei nia inngaih palh theih a ni a. Sialrunpui Voice hi chuan he channel kaltlanga video kan siam reng rengah hian tan lam emaw awn lam emaw kan nei lo a. Dan ruang am atangin Mizo mipuite tana tangkai thei tur ang bera kan ngaihin kan rawn buatsaih zel thin a ni tih min lo hriatsak theuh dawn nia. Tun tumah hian Mizorama tual thihna rapthlak tak thleng pakhat chungchanga court rorelna, judgement, kan rawn sawi dawn a. He video hi mi pawi sawi tumna lam ni lovin dan leh hraihriatna lama kan tangkaipui theihna a nih beiseia rawn siam kan ni tih min lo hriatsak turin kan ngen hmasa cheu a ni. Tin, court thutlukna reng reng hi tawngpawng sawisel ngawta court zahawmna tihniam thei tur zawnga comment neih hi a remchang lo va. Contempt of Court Act 1971 angin court zah lohna, contempt of court, thubuai neih theihna neiin lungin hial tan theihna a ni tih kan hriat a tha a. Court thutluknaa lungawi lo kan awm chuan dan angin court sang zawkah zualkona thu thehluh theih zel a ni tih hria ila, amaherawhchu fair comment Fair criticism an ti a, court thutlukna kan sawi chhawnna kawngah court zahawmna mausam zawng ni lova ngaihdan leh hmuhdan kan lo sawi ve erawh a thiang thung a ni. Tin, court thutlukna reng reng hi public record a ni a, chumi awmzia chu mipui vantlang ta niin mi tu pawhin an chhiar leh hmuh theih a ni tihna a ni. Mi tam tak chuan court thutlukna internet-a pho chhuah a ni thin leh thubuaia mihring hming lang zawng zawng te nen lama mitin chhiar theia dah a ni hian right to privacy a kal a ni tih ngaihdan nei te an awm ve thin a. Thil awm tak a nih laiin court thutlukna reng rengah chuan court vek chuan pholan phal loh tih a ziak lang tel lo a nih chuan mitin hmuh theia tarlan leh dah chhuah hi thil nih dan tur zawk niin Supreme Court thutlukna ngat mai phei chu dan leh hrai pawimawh tak ni zelin India ram pumin kan zawm nghal tur a nih avangin lo hriat ve zel hi khua leh tuite mawhphurhna a ni hial zawk a ni. Chutih rualin thubuaia inhnam hnawih naupangte leh mipan hmeichhiatna kaihhnawih pawikhawihna a tuartu hmeichhe hming court thutlukna a tarlan erawh dan chuan a remti lo thung a, thil dang zawngah chuan thup then a awm thei lo tihna a nih ber chu. Tunah chuan Mizo hmeichhe zinga nu ropui leh lar tak mai December ni 18 2014 a ama chenna in pindana thia hmuh Pi Zokhumi thihna chungchanga court rorelna kan sawi ang a. He tual thihna thlengah hian Sessions Court chuan pawikhawihtua puh chu thiam chantirin March ni 25 2019 khan thutlukna a lo siam tawh a. Court thutlukna a lungawi lovin sorkar chuan Gauhati High Court Aizawl Bench-ah appeal theh lutin Gauhati High Court Aizawl Bench-a judge pahnih awmna Division Bench chuan March ni 26 2021 khan thutlukna siamin Sessions Court thutlukna chu a pawmpui a, sorkar appeal-na chu a hnawl sak ta a ni. Police nu chhuina lam lo sawi hmasa ila. Police chhuina report atanga a lan dan chuan Kulikawn Police Station-ah December ni 18, 2014 khan FIR thehluh niin FIR-ah chuan chumi ni December ni 18 zing dar kua leh chanve velah chuan Pu Jela Sangzuala nupui Pi Zokhumi kum 83 mi chu an chenna ina a mutna khumah thi a chhar a nih thu tarlan a ni a. A taksa chu thi inbualin a nghawng ve lamah chuan na taka hliamna hnuhma hmuh theihin a awm. FIR theh luttuin a sawi dan chuan steel almera atangin cheng singruk sangli vel bawr chu lak bo a ni bawk a. Pi Zokhumi chu misual kut tuara boral ngei a ni tih FIR theh luttu chuan sawiin pawikhawihtuin Pi Zokhawmi mutna pindan chu engtia lut thei nge a nih tih chungchangah erawh rinthu sawi mai tur pawh a hriat loh thu a sawi. Pawikhawihna chu December ni 18, 2014 zing dar khat leh zing dar kua leh chanve inkara thleng a nih thu FIR thehluttu chuan sawiin thubuai chu Kulikawn Police Station-ah chuan ziah luh nghal a ni a. Tualthahna leh rukrukna thubuai IPC Section 32 leh 380 hnuaiah thubuai chu ziah luh a ni. Pu F Lalbiakzava, Deputy Superintendent of Police, Aizawl Police Station chu case IO niin uluk taka chhui zui nghal a ni a. Forensic Science lam mithiam te nen a hmun chu an pan nghal a, uluk taka in chu dap kualin bed sheet a thisen kai te leh inchhung hmun hrang hranga thisen kai te chu sample lak zel a ni a, finger print hmuh theih te pawh chu lak a ni. Ruang chu Civil Hospital Aizawl ah zirchian niin chumi hnu chuan Pi Zokhumi ruang chu December ni 19 2014 khan vui a ni ta a ni. Police te chuan Pi Zokhumi laina hnai tak vuina hun hmanna ah pawh tel ve lo, tun hma lama tualthah thubuai lo nei tawh chu kovin thu an zawt fiah a. A kut ze thla te lak a nih hnuin December ni 20 khan Police te chuan intiamkamna in an chhuah tir leh ta a. Police te miman kut ze thla leh Pi Zokhumi te in atanga kut ze thla an lak te chu Forensic Science Laboratory ah uluk taka en dik a ni a. Chutih lai chuan December ni 21 2014 khan Pi Zokhumi laina hnai an miman tak te chenna in atangin note bu pakhat hmuh chhuah a ni a. Chumi ni la la chuan intiamkamna an lo chhuah tawh chu Police te chuan an man chhunzawm leh ta a ni. Police te miman chuan Christmas ni, December ni 25 2014, zanlai dar 12 leh zing dar khat inkar khan thuretu mi pahnih awm laiin a inpuang nia sawi a ni a. Thubuai chhuitu officer chuan an mi man chuan pawikhawihtu chu amah ngei a ni tih inpuangin pawisa pawh almirah atanga a ruk chhuah thu a sawi niin a tarlang. Chutichuan police hnuchhuina chu zofelin charge sheet number 20 of 2015 chu thla thum ral hnu Ni 17 March 2015 khan Police chuan court ah an theh lut ta a ni. Court thutlukna lo sawi chhunzawm ila. Court ah chuan Sessions Case Number 67 of 2015 tiin case chu ziah luh a ni a. Court chuan pawikhawihtu nia puh lakah chuan tualthah leh rukruk thubuai IPC Section 32 leh Section 380 na hnuaiah puhna charge a siam a, pawikhawihtu nia puh chu thu zawtin amah puhna chu a pawm leh pawm loh thu zawhfiah a nih hnuah ani chuan puh a nihna chu a pawm loh thu a sawi tak hnu chuan thubuai ngaihtuahna chu neih chhunzawm a ni ta a ni. Thubuai ngaihtuah a nih takah chuan prosecution lam chuan puh a nihna finfiah a nih theih nan thuretu mi 80 zet court ah an hruai a, pawikhawihtua puh pawh chuan pawikhawihna a fihlim zia fiah nan thuretu mi pali a nei bawk. Pawikhawihtua puh tan chuan Pu SL Thansanga, advocate chu dingin thuretu hrang hrang te thu leh hla court in a en dik hnuah leh sorkar ukil leh pawikhawihtua puh tana ding ukil te thu leh hla a ngaihthlak hnuin Pu Joel Joseph Denga, District and Sessions Judge chuan thutlukna March ni 25 2019 khan siamin pawikhawihtua puh chu pawikhawihna a inhnamhnawihna nia sawi chu finfiah zawh loh a ni tiin thiam a chantir ta a ni. Sorkarin High Court-ah a appeal. Court thutluknaah chuan sorkar chu lungawi lovin Gauhati High Court Aizawl Bench-ah a zual ko a, Criminal Appeal Number 31 of 2019 tia ziah luh a ni a, tualthah thubuai a nih avangin Judge pahnih awmna Division Bench-in thubuai chu an ngaihtuah a ni. Pawikhawihtua puh tan hian High Court-ah chuan Pu Saurabh Pradhan, Advocate dingin FIR theh luttute aiawhin Pu LH Lianhrima, Senior Advocate chu a ding ve bawk. Sorkar aiawha ding Pu C Zoramchhana, Public Prosecutor chuan thuhretu hrang hrangte thusawi atangin pawikhawihtua puh chu pawikhawihnaah hian a inhnamhnawih ngei a ni tih a sawi a. A ṭanhmun sawhngheh nana finfiahna hrang hrang chu hetiang hian a sawi. Pakhatna, pawikhawihtua puh chuan pawikhawih duhna rilru a pu sa hrim hrim tih sawiin a pi nen an inkar a ṭha lo sa hle tih a sawi a. Pawikhawihtua puhte chenna hmun LSC chu a pi chuan ama hminga a thlak avangin innghirnghona lian tak a awm sa thu a sawi. Pahnihna, tun hma lamah pawh tualthah thubuaiah a lo inhnamhnawih tawh tih sawiin tun hnua tualthahna inhnamhnawih leh mai pawh a tan thil har a nih loh tur thu a sawi. Pathumna, pawikhawihtua puh chuan civilian witness te awm laiin pawikhawihna a inhnamhnawih ngei thu a sawi. Palina, pawikhawihtua puh chuan November ni 21 2021 hnuah A pi chu a tlawh tawh lo hrim hrim a ni, a tih laiin Pi Zokhumi mut pindan sir balcony-a kutze thla leh pawikhawihtu kutze thla chu a inmil tih a sawi. Pangana, Pi Zokhumi te ina jumper pawl hmuh chhuah a ni kha finfiahna tha tak a ni. Parukna, pawikhawihtu nia puh chenna ina notbu hmuh chhuah thuziak atangin leh vuina inkhawma a tel loh dan atangin a inhnamhnawih tih a chiang. Pasarihna, pawikhawihtua puh chuan December ni 17 2014 zing atanga December ni 18 2014 zing inkara a awmna chin mumal sawi theih a nei lo tih te a ni. Sorkar ukil chuan pawikhawihtu inhnamhnawihna fiah nan chuan finfiahna an neih that tawk thu sawiin thil thleng thei hrang hrang te atanga thlirin pawikhawihtu ngei a ni tih a fiah tawk a ni tiin Sessions Court chuan thiam a chantir mai chu thil dik tawk lo a ni a ti a, a tanhmun tichiang turin court thutlukna hrang hrang te a tarlang tel bawk. Chuti chuan sorkar ukil chuan Sessions Court thutlukna chu vawthriat turin emaw Ngaihtuah tha leh tur emaw a Sessions Court-a thawn let leh turin High Court chu a ngen ta a ni. Pawikhawihtua puh dinpuitu Ukil Pu Pradhan chuan sorkar chuan finfiahna tha engmah a nei lo tih sawiin sorkar ṭanhmun hrang hrangte chu rinthu leh thuvavuk mai a nih thu a sawi a. Pi Zokhumi taksa a hliam thlentu hmanrua pawh chu eng ber nge tih fiahna a awm lo a, engmah hmuh chhuah a awm hek lo nia sawiin pawisa ruk chhuah nia sawi pawh chu a ti chiang turin hmuh let engmah a awm lo a, pawikhawihtua puh chu pawikhawihna a inhnamhnawihna tih chianna engmah a awm lo tih a sawi. Kutze thla nia sawi pawh chu finfiahna tling a ni lo tih sawiin a ti chiangtu thil dang a awm loh chuan innghah nana hman theih a ni lo tih a sawi a. Tuna puh ngawtna ang hi chuan midang puh tur pawh an awm teuh thei ngei dawn tih pawikhawihtua puh ukil chuan a sawi bawk. Pawikhawihna thlen lai vel khan hmun dangah thian kawma a awm daih thu pawh a sawi bawk a, a ṭan hmun tifiah turin court thutluk dawhna hrang hrangte a tarlang tel bawk. FIR thehluttu Iowa ding Pu LH Lianhrima chuan sorkar ukil sawi tawh angin pawikhawihtua puh hi pawikhawihna a inhnamhnawih ngei a ni tih a sawi nawn a, kutze thla ngei pawh chu finfiahna tling tawk a ni tih sawiin a ṭanhmun tihchian nan court thutlukna eng emaw zat a tarlang tel bawk. High Court chuan ngaihtuah zawmin thil thlen dan nia sawi te chu ngun takin a thlifim zel a. Evidence atanga a lan danin FIR thehluttu chuan Pi Zokhumi chu a pi a ni tih sawiin naupang te a nih lai atangin a pi hnenah a awm thu a sawi a. Pawikhawihtua puhin an in a tlawh hnuhnun ber chu November ni 21 2011 kha niin chumi tum chu a pi birthday a ni nghe nghe tih a sawi. Tualthihna thleng chungchangah chuan December ni 17 2014 khan a naute inah tlai dar nga velah chaw ei tura a kal thu sawiin zan dar sarih velah a let leh a. Chumi hnu chuan in chu choka kawngka atanga a chhuahsan leh thu sawiin pawn lamah a kal a, kawngka pui erawh chu a kalh lo a ni. A thiante nen zan dar sawm velah inah chuan choka kawngka atangin an rawn let leh a, zan dar 11 velah choka kawngka atang bawk chuan in chu chhuahsan lehin pawn lamah an kal leh a, zing lam dar hnih velah an rawn let leh a, zing dar riat velah thovin an chhungte chaw ei tur te an lo thlen fel hnuah midangte nen chuan a pi ruang khuma lo let reng chu hmuh a nih tak thu a sawi. High Court chuan fiahna hrang hrangte nia sawi chu a zirchian hnuin hetiang hian ngaihdan a siam a. Sorkar lamin pawikhawihtua puhin a pi chunga pawikhawih duhna rilru a pu sa tih ngaihdan an neih chungchang chu sawi zuiin, pawikhawih duhna rilru tak mai hi pawikhawihna a thlen changa tehfung pawimawh tak a nih rualin LSC chungchanga pawikhawihtua puh leh A pi inkar boruak chhia nia a sawi chu court-a thuretu mi tumahin fiahna tha an sawi lo a, court-a thuretu te berin sawi an nei loh chuan pawikhawihtua puh hian a pi lakah rilru chhia a pu sa a ni tih fiahna a awm loh niin High Court chuan a ngai a ni. Tin, pawikhawihtua puhin tualthah thubuai a lo nei tawh chungchangah pawh chuan Sessions Court chuan chumi chungchang chu kimchang takin a lo sawi fiah tawh a. Tualthah thubuai a nei nia sawi a nih hun lai hian pawikhawihtua puh hi kum tling lo a la ni a. Naupang pual bil dan, Juvenile Justice Act, in a sawi angin naupangin pawikhawihna a lo inhnamhnawih tawhna chu A hnuah ṭanfung atana hman a remchang lo ang, a lo tih angin tun hma lama a pawikhawihna nia sawi hi finfiahna dang a awm chuan si loh chuan hman ṭangkai thei a ni lo, a ti a ni. Tin, pawikhawihtua puh inpuanna nia sawi chungchang pawh Evidence Act in a lo sawi tawh angin Police hmaa inpuanna hi fiahna dang a awm tel a nih loh chuan thutlinga ngaih a ni lo tih a ni a. Inpuanna nia sawi beh chhana fiahna dang hmuh chhuah engmah a awm lo avangin thutlinga pawm theih a ni lo, a ti bawk. Sorkar thuretu pakhat chuan December ni 17 2014 tlai dar nga leh chanve leh Zan dar sarih inkarah Pi Zokhumi chu an inah a len thu sawiin chu an in chu pawikhawihtua puhte chenna in atanga fit 50 vela hla a nih thu a sawi a, Pi Zokhumi chuan zanriah a ei nghal thu a sawi. Doctor report atanga a lan danin postmortem examination neih a nih laiin a pumpuiah chuan chawpai ṭawih ṭawn mek hmuh a ni a, doctor chuan ruang a endik hma darkar 12 ah Pi Zokhumi chu a thih ngei a ring a. Postmortem examination chu December ni 18 2014 chawhnu dar 12 leh chanveah neih a ni a. Chutichuan doctor chuan Pi Zokhumi chu December ni 17 2014 zan dar kua leh zan dar 11 inkarah a thi nia a ngaih thu court ah chuan a sawi thung. Ruang en diktu doctor chuan a en dik hma darkar 12 ah Pi Zokhumi a thi tih a sawi avang hian he a thil sawi atanga a han chhut chuan Pi Zokhumi hi zanlai dar 12 leh ni 18 thla 12 2014 zing dar 12 leh chanve inkara boral ngei niin a lang thung a. Chutih laiin doctor vek chuan zan dar kua leh zan dar 11 inkara a thi nia a ngaih thu a sawi leh lawih si avangin doctor thusawi hi a inkalh tihna a ni a. Court chuan innghah nana hman theih niin a ngai lo a ni. Sorkar thuretu mi pahnih dangte chuan pawikhawihtua puh chu December ni 17 zan dar kua leh minute 20 atanga a tuk zing dar khat leh chanve thleng an ina a awm thu an sawi thung a. Chutih hun lai chuan pawikhawia puh chu a thianpa nen zu an in thu an sawi a. Chung thuretute chuan pawikhawihtua puh chu December ni 18 2014 zing dar khat leh chanve velah chuan a rui tawh hle tih sawiin an in a chhuahsan lai pawhin a kal that theih loh avangin a chenna in a thleng ngei em tih tihchian nan an zui haw hial thu an sawi. Pawikhawihna thlen hun lai vel nia sawiah hian pawikhawihtua puh hi a hmunah a awm thu hriat a ni lo a, sorkar lam hian pawikhawihna hmanrua leh a kaihhnawih chungchangah fiahna Engmah an nei lo bawk. Police in pawikhawihtua puhte in atanga notebook an hmuh chhuah chungchang pawh chu court chuan sawi zuiin notebook a thu inziak avang ngawt chuan pawikhawihna finfiahna engmah a awm lo a, vuinia pawikhawihtu a tel loh chungchang pawh chu pawikhawihna a inhnamhnawih tih fiahna atan a tling zo lo, a ti bawk. Jumper pawl Valley Strong tih inziak hmuh chhuah chungchangah pawh chuan sorkar thuretu mi pahnihte chuan Pawikhawihtua puh chuan December ni 17 zan dar kua leh minute 20 atanga a tuk zing dar khat leh chanve inkara an inkawm ho lai chuan jumper chu a ha ngei tih an sawi a. Pawikhawihtu thuretu thenkhat te pawhin December ni 17 tlai lamah pawikhawihtu chuan jumper chu a hak thu an sawi a, amaherawhchu Thuhretu ten an hmuhna hmun hi Kulikawnah vek niin mi tumah chuan pawikhawihna thlen hun lai bawrah pawikhawihna a thlenna hmun leh hmaah pawikhawihtua puh chu an hmu lo thung. Sorkar lam thu leh hla ang chuan pawikhawihtua puh chuan a inpuannaah chu jumper pawl chu December ni 17 khan a ha tih sawiin chu inpuanna atang chuan jumper pawl chu hmuh chhuah a ni an ti a. Nimahsela chu jumper chu Pawikhawihtu a puh chuan khawi emaw ah a thuk ruin a hnutchhiah nge tih te, chu jumper ngei chu pawikhawihtu kuta a awm ngei leh ngei loh te, thisen kai a ni nge ni lo tih te leh pawikhawihna nena inkaihhnawihna nei a ni em tih te engmah fiahna a awm lo thung a. Chuvang chuan jumper hmuh chhuah nia sawi nasa tliah ngawt leh vuina a pawikhawihtu nia puh Kal ve lohna ringawt chu pawikhawihtu nia puh inhnamhnawihna finfiah nan chuan a tling zo lo a ni, a ti. Tin, pawikhawihtu kutze thla nia hriat hmuh a nih chungchangah pawh chuan fiahna dang hmuh tel tur a awm si lo avangin pawikhawihtu ngei a ni tih hi court chuan a ngai thei lo a ni. Court-in thutlukna a lo neih tawhah chuan Forensic Science Laboratory report ang chi hi expert opinion tia sawi niin, fiahna dang a tel loh chuan chung expert opinion ringawt chu pawikhawih finfiahna a tling zo lo a. Thuhretu thenkhat ten pawikhawihtu nia puhin pawikhawihna thlen hun lai vel ni awma ngaiha pawikhawihtua puh awmna. hmun nia an sawi hrang hrangte ngaihtuah tel chungin puhna hi finfiah zawh loh nia ngaih a ni. Supreme Court-in thutlukna a lo siam tawh a, a lan dan chuan direct evidence hmanga fiahna a awm loh changin a behbawm finfiahna hrang hrang, circumstantial evidence, hmanga pawikhawihna finfiah theih a nih dan chiang taka sawi lan a ni a. Chutiang thil circumstantial evidence hmanga finfiahna tling zo tur chuan pawikhawihtu nia puh thiam chan theihna tur emaw midang inhnamhnawih ve theihna tur chance pakhat mah awm lo a ni a ngai a, rinhlelh rual lova pawikhawihtu inhnamhnawihna chu rin luh a ngai a ni. Supreme Court thutlukna pakhat, Padala Veera Reddy versus State of Andhra Pradesh, Sangkhazakaw 84, Supreme Court Case Volume 2, Page Number 706 ah chuan behbawm finfiahna, circumstantial evidence, atanga pawikhawihna finfiah tur chuan heng tehna hrang hrangte hi paltlang a ngai a ni, a ti. Pakhatna, pawikhawihtu inhnamhnawihna chu fiah fel fai taka hriat theih a ni tur a ni. Pahnihna, chung behbawm fiahna te chuan pawikhawihtu-a puh inhnamhnawihna chu a tinzawn fel nalh tur a ni. Pathumna, a behbawm fiahna inkhaidiat dan chuan pawikhawihtu nia puh ni lo, midang tel ve theihna awm hauh lovin pawikhawihtu inhnamhnawihna chu a tichiang tur a ni. Palina, behbawm finfiahna chu rinthu mai ni lovin thil ni thei ngei a nihna chu a fiah tawk tur a ni a. Behbawm finfiahna, circumstantial evidence, inkhaidiat danah pawikhawihtu fihlim theih dan kawng awm miah lo a ni tur a ni. Supreme Court vek chuan State of Uttar Pradesh versus Ashok Kumar Srivastava, 1992, Supreme Court Case Volume 2, Page Number 86 ah chuan behbawm fiahna, circumstantial evidence, hman a nih chuan fimkhur theih tawpa fiahna te chu chik zui a ngai tih sawiin fiahna te hmanga ngaihdan pahnih pawikhawihtua puh thiam chan theihna emaw A inhnamhnawih theihna emaw a awm a nih chuan pawikhawihtu thiam chan theihna zawk chu pawm tur a ni, a lo ti bawk. Chutiang tehfung hrang hrang leh court thutluk tawhna hrang hrang atang tea thlirin Pi Zokhumi thihna inhnamhnawih nia ngaih a tupa hi tual thahna emaw rukrukna emaw a a inhnamhnawih ngei a ni tih fiahna a awm lo a, puh a nihna tual thahna leh rukrukna IPC section 302na leh 380na hnuaiah hian a thiam lohna hmuh a ni lo tih chu court ngaihdan a ni ta a ni. Chuvang chuan High Court chuan Sessions Court-in pawikhawihtua inhnamhnawih thiam a lo chantir tawhna chu nem nghetin Judgement and Order March ni 26 2021 hmangin sorkar a pilna chu a hnawl ta a ni. Han sawi bel ila, pawikhawihna thubuai, criminal case ah reng reng hi chuan sorkar leh pawikhawihtua puh inkhinna a ni zel a, case hmingah pawh State of Mizoram versus Mister X tih a ni thin a, a tuartu hi chu thuhretu zinga chhiar tel a ni chauh thung. Police lam leh sorkar ukil lam te chuan pawikhawihtua puh chu hrem ngei a nih theih nan theihtawp an chhuah thin tihna a nih chu. Ngaithla ten in lo hlawkpui ngei kan beisei a, a thawnthu ngaihnawmna ai chuan court kalphung te leh he thubuaia dan leh hrai inphum ru te tarlan hi he video siam chhan ber a ni tih hria in dan leh hrai hriatna kawnga min ti bengvar zualtu ni thei se tih hi kan duhthusam a ni e.